Lalpa kan Pathian, kan thil tih apiang hi nangmah hre reng lai ropui nan politics tuinu te, inchirhthehna chi hrang hrang te awm lo a, Lalpa mawi tak leh fel taka nangmah mite kan ni ang a, tukin zinga kan hun hi kan hman zawh theihna turin nangin min tanpui ang che. Kan hun zawng zawng i kutah kan hlan e. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Awle tunah chuan zai turin PC Vanlalhriati te nui sawm ila. Hemi te nui zai zawh hian Doctor Vansanglura thusawi turin kan sawm nghal leh mai dawn a ni te nui. Kan bul tan nan Kan ramina inghahna kan neih em em hla Rokunga mawi tak maia lo phuah chhuah ro min rel sak ang che tih khan sak kan duh a. Tukinah pawh hian he Congress Party hian thil ropui leh chhuan tur thil dang a nei lo a, tin he ram hruaitna tur atan pawh Pathian chauh hi kan inghahna thar lo ni sela chu chuan min ti chak dawn a ni. Pathian nena kan inhlanna ni pah fawmin Pathian ropui nan ro min rel sak ang che tih hla Pathian ropui nan kan sang e. Lalpa kan ram hian inngahna tur thil ropui leh chhuan tur kan nei lo ang. Hallelujah! Vawiini hian kan hnam lungphum atan, kan ram min hruai tur atan kan lo thlang thar leh che a ni. Tunah chuan thusawi kan ngaithlang a, Doctor Vansanglura, Secretary, MPCC, sawm. Pu Chairman leh kan MPF hruaitute tin Congress Party a member zawng zawng te leh Dinthar mipui zawng zawng te tin kan thawm a thusawi hre pha zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, vawiin hun tha tak mai inhman theihna turin duhsakna ka hlan cheu a ni. Hei kohhran hruaituten min han uap thlap mai a, a lawmawm hle in ka hria, a thlamuan thlak a. Chuvang chuan hun tha tak mai kan hmang chho turah ngaina tha nge. Vawiina ka thusawi tur hi a pawimawh zia leh a tul zia i sawi chhuah thiam ka duh hle mai a. Hei kan ram chu mla kan ram kum nga chhunga roreltu tur thlang turin kawng hrang hrangin kan inbuatsaih a, kan tawngtai a, ngaihtuahna te pawh kan hmang mek zel a, hei hi a tul pawh a tul khawp mai a ni. Kan ram hruaitu tur hi kan lo thlang tawh thin a, party tha tak tak te, mi tha tak tak te kan lo thlang chhuak tawh thin a ni. Chung chuan kan ram tan an thei ang angin hna an lo thawk tawh a, Mizoram hi kawng hrang hrangin hma pawh sawn pawh kan sawt viau reng a ni. Amaherawhchu tun tum kan inthlang tur erawh hi chu tum danga kan lo inthlan tawh dan nen khan a inhan lohna chin a awm a. Hei India ram a awm kan nih avangin India ram politics kal mek te, India rama rorel mek tu ten engtiangin nge hma an lak, engtin nge India ram hi hruai zel an tum tih te, tin chumi ina kawng hrang hranga keini Kristian ram te ngei pawh min nghawng theih dan tura hi tih tak zeta kan ngaihtuah tel a tul tlat mai a ni. Hei kan hria a, nakum maiah hian India ram roreltu tur kan thlang dawn a ni a. Hun engemaw chen atang khan heti lam hawi zawnga inbuatsaihna hi India ram pumpuiah National Party te Regional Party te pawhin ngaihtuahna sengin hma an la a, an kal chho mup mup a ni tih kan hre vek awm e. Chutih lai chuan hei kan hria India rama roreltu kan hrawn mek te hi ideology nghet tak nei India ram hi Hindu rama Dim tum tlat tu an ni a. India a lo indan tirh chho te leh a hma te pawh khan he boruak hi kal tel reng a ni a. Tichuan Indian National Congress Party hi 1985 ah din a lo ni a. A kum leh 1986 ah khan Second Session an ti mai a, an thutkhawm vawi nihna khan India ram hi hnam hrang hrang, tawng hrang hrang hmang, sakhaw hrang hrang betu, Tihdan leh nunphung hrang hrang neitu awmkhawmna a nih avangin chu ho zawng zawng te chu inang khatin an awm tur a ni. Dikna chanvo inang an nei tur a ni, equal rights an nei tur a ni tih hi 1986 khan an lo pass daih tawh a ni. Tichuan. Chu India ram hruai an tum dan te chu tha tiin kum 1906 ah khan Rev. CF Andrews a nih hi England atanga missionary a lo kal a ni a. A tirah chuan Delhi ah awmhmun te an khuar fel te te a, chumi hnuah Calcutta lamah te hma an la chho leh a ni. Ani chuan India ram kalphung tur te uluk tak maia an thlir khan kha Indian National Congress Party na an thil tum an zir chian hnu khan tha a ti avangin Congress Party ah a lo zuang lut tawh a. Tichuan kha hun laia kohhran mi tam tak te pawh khan rawn pawl tu mi pawimawh tak tak te pawh khan Congress Party ah hian tha an lo thawh tawh a ni. Chutiang chuan India ram chu Independence kan lo ni ta a ni. Independence kan han nih chho lai bawr velah hian India ram hruaitu Congress Party hruaitute chuan a china kan sawi tawh ang khan India ramah hnam hrang hrang, tawng hrang hrang hmang kan cheng a. Tihdan phung leh nundan phung, culture leh tradition pawh chi hrang hrang hmangtu kan ni a. Tin, sakhaw hrang hrang betu awmkhawmna kan nih avangin chungte chuan zalen taka anmahni tihdan theuh mai nuam ti tak leh an duhzawng ang taka an kal theihna turin India rama inkaihhruaina tur Constitution te pawh kha an lo duang chhuak a ni. Tichuanin khati hun lai ve ka tang khan ka sawi tawh ang khan India ram hi Hindu ram a ni a, sakhua pawh hi Hindu a ni tur a ni ti pawl kha chak takin an kal ve reng a ni. Tichuan, Mahatma Gandhi India hnam pa kan han tih ngei, India zalenna tura theihtawp chhuah a nun zawng zawng kha tu pawh kha a tihlumtute hi he Hindu firfiak te hi an ni. Tichuan, a tir pat atang khan India ram chu mipui zawng zawng ten zalen takin hun an hmang tur a ni ti pawl leh Hindu lal ram a ni tur a ni, sakhua pawh Hindu a ni tur a ni ti pawl kha an inthen nghal khawp mai a ni. Tichuan, hei a copy te pawh kan rawn keng a, in hmu thei em ka hre lo a, hei hi tuna India rama Constitution kan hman mek preamble a inngahna lungphum, Hetiang hian India ram chu kan kalpui ang tih an khaikhawmna pawimawh em em maiah hian Socialist Secular tih hi a awm kalh mai a ni. Tichuan hei hi Parliament ina a pass thlap mai kan hman mek a ni. Chutih rual chuan kha kan hria a, mahni lawkah Parliament inthar te hawn a ni a, Parliament inhluiah inkhawmna hun te an han hmang te te a tawp nan chumi zawhah Parliament tharah an insawn a. Chuta an luh dawn chuan India ram MP zawng zawng hnenah khan India Constitution copy hi an pe vek a ni. Tichuan kan hotute ka bia a. Congress MP te hnen atangin kha an sem copy ngei a kha neih dan kawng zawn ni se tha ang ka ti a, chu chu hei an lo nei thlap a, hei pawh hi kan print out thlap a, tah chuan Socialist Secular tih kha a tel ve ta lo a ni. A rilru ngaihtuahna kalpui hle mai. India rama programme pawimawh em em mai, official programme, a aia official leh chuang awm thei lo tur pawimawh lutuk maiah kan hman lai Parliament a a pass tlat mai awm reng a, a ni lo zawk an han sem lui tlat mai hi tih lui a ni, tih palh thil a ni lo ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Dum nei ranin an sem a ni tih hi a chiang khawp mai. Tichuan an semah chuan ka sawi tawh ang khan Socialist, Secular tih tawngkam kha a awm ta lo a ni. Chu chuan kan ngaihtuahna ti thui hle mai. India ram a bik takin Kristian te chuanin hei kan thlir mek a ni. Engvangin nge hetiang ang tak maia kan hman lai Constitution, India sorkarin a pawm lai ngei awm reng laia a ni lo zawk an han sem lui ngat maiah hian an thil tum hi chiang a ni tih hi a hriat a ni. Kei ka ngaihdan takah chuan India ram hi sakhaw zalenna tibo tur leh India ram hi Hindu lalram a din tura an hmalakna hmasa a ni tih hi kei chuan ka pawm dan a ni tawp mai a. Tichuan nakumah hian bjp hi Central-ah an lal leh a nih ngat chuan hei hi dan hmangin Parliament-ah bill an han siam leng a, majority an neih vaih chuan hei hi an rawn pass leh mai thei a ni. A ni thei dawn em ni kan ti mai thei. Entirna tha tak mai awm tawh chu khu Jammu and Kashmir kan hria a, anmahni puala invawn bikna tha tak mai India ram Constitution-a awm ngei Article 370 an nei a ni. Chu chu UNO pawn a hriatpui thlap mai a ni a. Anmahni a inrelbawlna te, thuneihna te ka tiang kha tun hma atanga an lo hman chhoh kha a awm a ni. Kan hre theuh ang, hman deuh lawk khan he Article 317 hi Parliament-ah an paih tawp mai a ni. Khawvel ram hrang hrang te pawh an sawisel a ni. Mahsela ka sawi tawh ang khan bjp hian thil tum nghet tak an nei a. Chumi tawih ti hlawhtling tur chuan pawisa kan nei lo a ni. Khaw eng pawn zah tawh lo a ni. Tichuan an kal mawp mawp kha a ni ber mai ni. He Constitution preamble a secular tih hi paih a nih ngat chuan a nghawng tur hi a nasa hle dawn a ni. Tuna kan rawngbawlna zawng zawng hi nasa takin a nghawng nghal vek dawn. Mizoram phei chu India rama kohhran chak a ni a. India ram mai ni lovin hei Pathian kawngah Nazarah ram hrang hrang te kan han fang ve a, chungah chuan kohhran hrang hrang hotute nen inkawmna te pawh kan nei a ni. Chungah pawh chuan Mizoram Kohhran chakzia hi an lo hre khawp mai. Rawngbawlna atana kan thawh hlawkzia te pawh an hria a ni. Chuvang chuan tunah hian bjp hian plan mumal tak an nei a ni. Hei RSS kan tih ho te hi a hetia vai kan han tih mai mai engemaw mai mai ang hian ngaihtuah tur an ni lo a, mi thiam tak tak mai, mi ril tak tak mai an awm fur mai a ni. Chungte chuanin ngun takin min zir tih hi hriat tur a ni. Mizo te hi eng ang mi zipumi nge kan ni a, enge kan chak lohna, enge kan panna, Eng kawng hian nge thlem kan awlsam tih hi an hre lutuk ringawt mai ni. Research an nei a ni. Chutiang chuan India ram mai ni lo Mizoram ah pawh hian chutiang tur chu ni tih hi tunah hian research finding nen engkim fel takin an nei vek a ni. Chuvang chuanin India ram A kan rawngbawlna, Mizoram pawn a kan rawngbawlna hi nasa takin a nghawng nghal vek ang. Tunah pawh hian nghawng nasa tak a ni. Hei missionary ka thawhna khuan missionary te pawh an awm a, kan titi thin a ni. Tin, hei zirna lama thawk te kan ni a, kan zir chhuah, kan lo zirtir chhuah te pawh missionary, pastor missionary kan tih ang chi te pawh hi an awm ve nual a. Chungte kan han inkawmah chuan tunhma chuan, Ringthar Baptist bachangte hi notice board-ah zalen takin kan tar mai thin a. Amaherawh chu tunah chuan khang chu sawi loh, keimahni system a dah luh ringawt mai pawh hi kan ngam tawh lo a ni. Min en tha reng a, min chik reng a ni, an ti a ni. Chutiang chuan he secular sakhaw zalenna tia kan sawi mai hi paih a nih ngat chuan dan hmangin, Min hrek bet tawh dawn a ni. Ka ngaihtuah zelna phei chuan Mizoram chhungah ngei pawh hian kan rawngbawlna hi eng ang tak nge niang tih hi ngaihtuah tham a awm a ni. Hei socialist kan han tih tak mai an han paih tlat mai te pawh hi India ram hausakna te, leilung hausakna heng zawng zawng mai hi a ram mipui tena rual rem tak maia insem tur changho tur ka mi thuneihna kha hei hian a tinzawn a ni a. Tichuan hei hi paih a nih chuan kan kal dan tur nia lang hi chu capitalism kan tih hi a ni. Hei hi hun engemaw zat, tum engemaw zat kal ta atang khan India budget pawh hian a tinzawn tawh a ni. Mi hausa te tih hausakna hmun, mi hausa te an hausa tawlh tawlh anga chung chuan mipui a kan control dawn a ni. Hei kan hria India ramah chuan Adani tih te, Ambani te sorkar budget hian an hausak zelna tura hi a tinzawn mup mup mai a ni. Chungte chu lo ni ta a ni. Chuvang chuanin kan ramah ngei pawh hian kan rawngbawlna huam dawn. Ka ngaihtuahna phei chuan China ram ang ngaih khian kan la kal mai awm ang e. China ramah pawh kohhran an awm a, dan ina kal angin an awm a ni. Underground, ka mi duh lo vang underground church te chu an awm tih kan hria a. Khang kha chuan pukah te, lei hnuaiah te khatiang khan an thawk a ni. Amaherawhchu sorkar ina phalna pek chin kohhranah erawh chuan Sorkar ina phal ang chin chiah chen lo an bawl tur a ni. Programme an neih dawn pawhin sorkar an dil a ngai a, sorkar khan a phal thei, phal lo thei a ni. Tin lo phal sak pawh ni sela, an hun hman dan zawng zawng kha report kimchang an theh duh zel a ngai a ni. Khatah khan sorkar duh lo zawng an lo tih vaih chuan sorkarin action a la mai thin a ni. Chuvang chuanin kan hma lampang hun hi keini India rama rawngbâwl mek, chak tak mai thawk mek Mizoram Kristian Kohhran te ho hian ti tak taka ngaihtuahna hi kan hman a pawimawh khawp mai. Hei Mizoram Theological Association hi a awm a, chutah chuanin India Mizorama Mizo Pathian thu zir chhuak zawng zawng awmkhawmna kha a ni. Kohhran pawl hrang hrang awmkhawmna a ni a, hei mahni lawk khan thuchhuah inthlan chungchanga thuchhuah an siam a, tha tak tak a nia chutah chuan pakhat chiahin tarlan ka duh a, number nine, serial number nine ah chuan kan sakhua leh chanchin thanek chet thei tur pawl te nena inthlan hma leh inthlan hnuah pawh thawk dun hauh lo turin kan inngen a ni, a ti a ni. Chuvang chuanin kan theologian ho te pawh hi an mang ang tawh a ni. Hlauhthawn hi an nei ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Chutih rual erawh chuan Mizoram mipui nawlpuia hi kan mizia hian thil tak tak zu ngaihtuah peihna te, zu chi peihna te hi kan neih tawk lohna chin a awm a ni. Chu tak mai chu tunah pawh hian bjp chuan thiam takin Hma an rawn la mek a ni. Ka sawi tawh ang khan enge kan sak lohna, enge thlem kan samna, enge kan duh zawng leh kan duh loh zawng hmang hian min bei mek a ni. Chuvang chuanin lo thawhpui duh tawk mai te, lo thurualpui duh tawk mai te, tin tum nia hriat te pawh kan awm chho mek mai hi a mangan thlak hle mai. Tin, chutih rual chuan tunlaiah hian thenkhat chuan bjp a hlauhawm lo, a chuti khati kan hlau lo tih tawngkam hi a ri a. Hei hi ka lo hriat tir khan pawi ka ti hle mai a, chuvang chuan a tak tak entirna pakhat han tarlan leh ka duh a. Hei kan hre vekin ka ring a, Pu Vungzakin Valte. Ani hi Manipur-a bjp ticket-a mla a thlan tling mek a ni a. Sorkar-ah pawh hotu nihna pawimawh tak tak te pawh a lo chelh thin a ni. Tichuan, bjp hmalakna in Meitei te chuan kan tlang mipui kan unau Kristian te chu May ni thum khan harsatna an han siam chho tan ta a. Tichuan a tuk mai May nili ah khan he Pu Valtea hi a office atanga chhuak kha Meitei kawr dum ha rual khan kawng lakah an lo chang an lo ti ding a ni. Tichuan car atangin an pawt chhuak a, a driver nen PSO nen a awm kha an ni a. A PSO amah vengtu hi chu Meitei a nih avangin an chhuah zalen an kal tir a. Tichuan a driver nen hian an han sawi sat a, tak tak mai a ni. A driver phei hi chuan khami an sawi sak atang an inhnihna khan a hliam tur lovin a thi zui nghe nghe a. Tichuan Pu Valtea hi a thi a ngaiin an kalsan a ni. A chhungte pawhin engtin nge damdawiina a thlen theih thu nge dah tih hi an hre pha lo. Tichuan Manipur damdawiinah a awm a, a hliam hi nat em avangin Delhi lamah an sawn thla a ni. Tichuan a enkawlna ringawt pawh hi tunah hian nuai za chuang a ni tawh a. Kha kan lo thlirin ka ring a, India Today te pawhin an han an kawm a ni. Khatah khan a kawmtu pawh khan a khawngaih lutuk a, a tap deuh tur a nih kha nghe nghe na. Tichuan chu mai chu la ni lo a, hetiang khawpa anmahni bjp mla ngei mai pawh kha Thihna ko tlangah a awm mek lai hian bjp hotu lawk ho hian vawi khat mah Delhi tlangah ngei damdawiinah hian an la kan miah lo a ni tun thleng hian. Chutiang chuan ka sawi tawh ang khan bjp hian thil tum nghet tak mai an nei a, an kawng dan ni an hriat a hi chu an dih miah lo. Anmahni bjp mla ngei pawh kha Khatiang khan an ti duh a ni. Chuvang chuan ngaihtuah chiang teh ang. Mizo Kohhran leh Kristian chak tak mai kan ni tih hi an hria a ni. He ram atang hian Pathian khawihna avangin rawngbawlna pek hrang hrang India ramah a kal darh mek a, a suk pawh kan suk kiang mek a ni. Chuvang chuan hei hi thiam tak maiin Min bei an tum a ni. Chuvang chuan he secular sakhaw zalenna kan tih mai tung ding thei tu a hi Congress party an ni. A tir pat atanga champion puitu an ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Mahnia pawh Rahul Gandhi a rawn kal a, a rawn tiam leh tlat a nih kha. Chuvang chuan Congress party hian he secularism a hi engtik lai mahin a paih ve ngai dawn lo a ni. Chuvang chuanin tun tum kan inthlang tur hi chu party mi tha tak tak te pawh an awm kan ramah, mi tha tak tak te pawh an ni. Amaherawhchu kan hma lam hun kal zel tur hi a intin zawn chho rup rup avang hian tun tum na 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 chu Zoram mipuite hi Congress party ah hianin rinna nghat tur leh kan ram leh kan hnam kan sakhua a him theihna tura in vote hlu tak pe tur pawhin kan sawm duh cheu a ni. A chhan chu tunah hian India rama state hrang hrang panga kan inthlang dawn a ni. Hei hi an pawimawh zia mai hi sawi ngaihna a awm lo a ni. Bjp pawh hian a hre chiang em em mai a. Engemaw chen atang khan he state panga inthlang tur result hian nasa takin a kum inthlanna tur boruak hi a siam dawn a ni tih hrein tan an la nasa a ni. Chutih rual chuan Congress party hi heng state hrang hrangah hian tunah hian dinhmun tha takin an awm a ni. Chu chu tibuai turin theihtawp chhuin tan an la a. India rama agency hrang hrang ED kan tih te, CBI kan tih te hmangin opposition party hi nasa takin a bei mawlh mawlh mai a ni, ringawt mai na. Chuvang chuanin Vawinia hian ka Kristian puite tih tak zet a ka sawm duh che chu tawngtaina nen tih tak takin Enge ni tunah hian kan mamawh, kan ram leh hnam, kan sakhua lo hlim theihna tur te, rawngbawlna te pawh zalen taka kan chhunzawm zel theihna turin kan rilru ngaihtuahna kan hman thiam a pawimawh hle mai. Ka sawi chin danah chuan a sap tawng chu pawn han sawi hmasa ta ila, last line of defence tiin ka hmu a ni. Hei indonah chuan. A hmatawng pawl te an awm a, a lai a awm pawl te an awm a, ah tikhan strategy chutiang chuan bei la, chutiang chuan bei la tih khan han rel a. Tichuan ah a tawpah anmahni khua an ram humhim turin ih last line of defence mi kha an dah leh thin a ni. Tichuan indona a lo thawk a tikhan ah hneha an han awm chho zel khan last line of defence kha A chhiat tawh chuan last line of defence kha a chhiat tawh chuan khua hmelma an lut tawh a ni. An duh ang angin an che tawh mai a ni. Dan ngaihna awm tawh lo reng reng. Chuvang chuan tunah pawh hian he kan inthlannaah hian bjp leh a thurualpui te, India ram Hindu Lalram a din tumtu te hi an chak a nih vaih chuan invenna tur awm tawh lo a ni. Kan rin ang hi ni dawn miah lo. Ka sawi tawng khan dan an an siam ang a, tunah pawh kan hria a, mahni lawkah Forest Conservation Act te an an siam a, hemi ina nghawng nat tur zia Central sorkar hian duh ngat ni se kan ramah hian hma an rawn la pawp pawp thei tawh tihna a ni. Chutiang chuan dan an an siam belh zel ang a. Dan a awm tawh chuan dan zawm lo tute chu dan bawhchhia kan ni mai dawn a ni. Chuvang chuanin tun hun hi kan ngaihtuahna kan hman tak tak a pawimawh em em a ni. Aizawl Theological College kan tih te, Baptist ina AICS kan tih te, tin Mara Theological College kan tih te, khang a zir chhuak zawng zawng te pawh hianin Serampur College degree kha an hmang vek a ni. Hei Presbyterian Kohhran leh Baptist Kohhran phei chuan ziak tak ang khan awm lo mah se la, Pastor atan hian Serampur College ina a pawmpui a degree a hi an duh kher kher a ni. Chutiang chu a ni a, chuvang chuanin chu kan Kohhran hruaitu tur chher chhuahna pum ber mai chu tunah hian min rawn khawih tan ta a ni. Chuvang chuanin an thil tum hi sawi ang khan an chiang a, amaherawh chu Mizote anga hmanhmawh tak khan ni lem lo. An dawh thei em em mai ni, hun long run hi an peih em em mai ni. Ka sawi tawh ang khan a tir phat atangin ti hian an han kal chho ve reng kha a ni a. Hei Vajpayee sawrkar lai te pawh khan RSS kan tih te leh Vajpayee sawrkar bjp kha kawng tam taka inthurualna awm mah se la, inthurual tawk lohna RSS kha chuan an duh rum a, tih nghal mai, tharum nena beih nghal pawp pawp mai kha an duh chho mai ni. Amaherawhchu India ram hruaitu ve ruang kha chuan ram dang mite thlir dan tur te an thlir chho a, khatiang khan zawl dawh deuh te pawh an kalpui a ni. Tuna Modi-a sorkar rawn kalah pawh khan thu inhmuh chin tam tak awm mahse inhmuh tawk loh chin te pawh awm a, chuvang chuan joint meeting te pawh kha an nei zauh zauh a ni. Amaherawhchu tunah hian thil chiang tak a lang ta chu kan Prime Minister Modi-a hian Hman deuh lawk khan RSS ho hnena a tiam a awm ta a ni. Chutah chuan Sangni 24 ah bjp hi a lal leh a, amah hi Prime Minister a nih leh a nih chuan Hindutva, India ram hi Hindu lal ram a siam, India sakhua atan Hindu a ni tur a ni tih hi tihlawhtling tura a beih tur thu a sawi chhuak tawh a ni. Chuvang chuanin Lakhumah hian bjp hi an lal leh a nih ngat chuan sawi tawh ang khan khaw eng an zah loh zia, pawisa kan neih loh zia chu kan hria a, kan kar lang tawh a ni. Heng hi rawn ti nghal pawp pawp dawn a ni. A taka kan hriat meuh chuan a tlai tawh ang, kan inchhir ang, mahse sawt tawh lo ang. A tuartu tur chu keimahni kan ni tawh dawn a ni tih hi hriat tur a ni. Chuvang chuan ka sawi tawh khan Mizo mipuite ka ngen dawn chu ti tak takin tawngtaina nen ngaihtuahna i seng teh ang u. A pawimawh zia hi ka sawi ang khan sawi chhuah thiam hi ka chak a, amaherawh chu Pathianin hna thawk ang tih ka beisei. Kan ram leh hnam kan sakhua keimahni zalenna ngei pawh hi a dinchhuahna tur hei hi kan hmanraw tawp a ni. Pathian hnenah kan tawngtai anga chakna kan nei ngei. turah kan ngai a ni. Chuvang chuan ka sawi tawh khan party tha tak tak an awm, mi tha tak tak an awm, amaherawhchu tun hun bikah erawh hi chuan Congress party hi kan ram leh hnam leh kan sakhua a him theihna turin kan vote tlin hi a pawimawh em em a ni tih hi kan sawi nawn leh duh a ni. Vawiin tukin zinga thalai hun rawn hmangtu Rev. Doctor Vansanglura, MPF, Dinthar Local Forum-a hruaitu zawng zawng te leh tukin zinga local khawm mipuite chuvei a buk a chu. Thurei ka sawi dawn lo va, kan sawi duh chu Rev. Doctor Vansanglura sawi. A party ang chuan Congress hi kan tha ber lo, kan policy pawh a tha ber lo. Amaherawhchu kumin inthlana kan tlin a tul zia hi sawi ka duh. Tunah hian India ram dan siam tha turin Uniform Civil Code in India hi Hindu ram a siam tur hian bjp hian Lok Sabha MP 80 chauh an mamawh tawh. Rajya Sabha ml MP 35 an mamawh. Heng dan Lok Sabha a pass, Rajya Sabha a pass, India ram state 28 leh UT pariat ah hian state 15 pawmpuina an mamawh a, tunah hian state 11 an nei tawh. Kumin inthlan state panga ah hian chakna nei ta vek se, nakumah chuan ringtu te chu kan chak ang. Chu chu thudik a ni. Tukinah hian kei pawh helaiah Aizawl West chhuah hotu ten duhsak takin min rawn dah. Mihring mihrinna Za a la tha ka ni lo, famkim lohna tam tak ka ni. Chutiang bawkin bial hrang hranga kan hotuten an dah pawh an ni ang. Kan sakhuana, kan Kristianna hi Mizoram ina kan ro hlu ber kan neih a ni. Kan leilung hausak dan kan hria a ropui lo. Kan ro hlu ber zel tih chhiat a awm hi kan veng tur a ni lo ni tih hi Tukin zingah uar tak hi ka sawi duh a ni. A bial hmasawnna zawngah chuan Pathian zar bial mipuite min tem chhin ve teh u. Politics khawvel ka luh chhan hi missionary rilru pu a lut ka ni. Ka chhung leh ka tu leh ka fate ropuina tan a ni lo. Midang tana malsawmna Thleng duh thinlung ka put avangin ka rawn inhuam a, chu aia pawimawh zawk chu kan thusawi tuin a sawi chiah kha, Haw u, kan Kristianna kan sakhuana hi i hum him ang u, chutiang rilru hawi zawng chuan tun 2023 Mizoram mla inthlan hi i hmachhawn ang u tih hi ka ngei ngawih ngawih chu ni e, ka lawm e. Kan rin aiin a va zo ngai em? A awm hle mai. Tunah chuan PC Vanlalruati, Vanlalhriati he lui kan sawm leng a hla in in an hawi leh phawt mai ang a. Hemi zawh hian Kan hun hi kan ti tawp deuh mai dawn a, zawhna leh chhahna hun te pawh ni dangah kan siam vak ngai lo va, tikhan Indian National Congress in Street Campaign din thar kawna kan neih chu kan zial ngun deuh mai dawn a ni. Lete nui an sawm ang a, ani zai zuah hian Upa Lalram beiseia Kan MPF Secretary in tawngtai anga helai kan street campaign kan ti tawp dawn a ni. Very good veng ila lo ti ring deuh zel teh ang aw best ang deuh vek ang a. Khawvelah hian ringtu te chuan har Satna kan tawh thin a, kan tan chuan in lei mawina ten awmzia reng. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, tunah hian lai din thar tawnah suit kan pek zawh ding tak mai kan nei a, kan hotute atangin i hriat tur tha tak tak te kan hria a, kan program te i hnenah kan hlan a, tluang deuh kan neih theihna turin i hnenah kan dil a, tunah hian kan lo zawr ta. Kan thusawi ngaihthlak zawng zawng te pawh Lalpa mipuite min bengharhtu a nih zel theihna tur te in kan kam kan candidate te pawh Lalpa taksa hriselna te chakna te finna te in a inthuam zel la, hmun hrang hrangah party hrang hrang tena heng kan buatsaih zawng zawng te pawh kan Naka zan hun lamah te pawh kan nei leh zel dawn a ni a, mipui ten hlut sak taka heng phei kan hman thei a, inthlanna fel leh dik thianghlim kan neih theih ngei na turin heng kan ṭan lakna zawng zawng te ngawr sawm sak ang che, kan Lalpa Isua hmingin kan dil e.